voin ni som ni pathum tharia sang ni som ni panga hian dak tuk zaw lo zo program kan thi ho do na amasa in ka channel mino thir sak thin tu te like comment share subscribe min pe tu te zong zong chunga thimlung takin lom thu ka soya tun tu ma hian sau sabual dak duk zaw lo zo monom tak karon chop chuak le dona abula tanga top 10 amino thir sak like comment mino pele thau turin so ma chau din minna subscribe lo ten khongaya mino subscribe sak turin ke ngen bok ani e run pui anei ring siam tu mal so ma kom na oi te kan lo ne lo kwang bu som chi bai le adi ton hei voina e le in bo sai chung chang hi toi te in zo lok che ka duwa voini hian voksa te arsa te bai piang chi tak chi che siam ning ria chung chu ading hmun kim chang takin toi te mi sil theng em ô hoi tung kum kan lo zo hi voksa ke som thum ve le arsa ke som hi an ye bai dal ti te an tam ti han an siam bai an te kan baya mi za le som nga ve kan ning kan ria ai sia chi the lo wa then hin chuak le thina khu lo wa te khu kalam tam maya azat musing za ta ke chu a chi cho soi the lo wa mi za som nga chung nam pang chu kan ni kan ring ala siam nam hle mai sai le po ta kai tun du sak na kan hlan chu ne ole ko le vô in chuan lên qua dung lên rầm chuan hay kan thâu sam phong trong đời cái là đi vui sang vui ơi cái chuan là mà coi theo ye đâu mi gian này dừng dừng thì đâu đang đợi trong đôi tình chuan cần luôn để so phong cho phong tu đi đôi mà tiếng sâu nó đến cơn hoa vẫn sáng cao ole to voi ni chong hi pathum ba sa ni chong hi panga hian dak duk ro ni ten lo zo run pui ani me ka chuan dak duk atangin alo di dan tang pui kim cham te zo do na to te la hian to ba la chu la ate ya kom na ani do ani pa te ma sa chi bai le ti chuan dak duk na ro ni te hi quay ra em ba ra ni ya tin lo ra nge om pa mi ra nge om ti kha mi se mo ole thei da ku sa wa ya ole tam so pasari kan oma tam so pasari a hier ya ken su a le pui kan han ti tin han te hi le te kan oma so a to ren sam kata hian chung pa the chung te kan oma chuarin chung kwa a su chuarin chung kwa chu chuang ani ti chuan enge thai kan chin ja bu ba ti ti pe to ti ti chin kan ni so mem yeah so so thing hi kan ei zon na berani a chuanin so thing lo hi bu te kan war le boka englai a chuan kan ei zon na berani a so thing le bu le marcha te hi kan ti ta khui ni ti chuan enge a chaw rualin in khat hian bu ti jang e kan tu nga so thing quintal jang kan lin atlang puin soi thing em soi the nia bu hi a ching tlem po hianin tin hi kan han ching tlang puya kin so ching po hi
su rualin quintal sombor ve ching an bekan ni baro pi de ani chuan tuna an thai tha to hian ange a lok merin siam bule bala hian hei a hlok khop maya kan tun tin huna chuan kan lom ve khop mai in vai mim ho wang lai te ni a vai mim po chung ko tina hian hei kan rep te thua kan nga tlang puya kan lom khop mai sasu tam ti da sarkar he mi ngai tu pui si chuan ani le hei thing tam te po ni se kumin hi ange na kumin kan ching thi lawa sa ju te hi ange tam ve em tun la hian tun tin huna hian vai mim ten om chho tana khanin an han se ve nel nuala bu te po he kan han don le mo kan ti lain tun tin huna chuan sa zu on tam viu nai kan la himri chuan kan hria ni ole ti chuan tam tak tha tin du sang na kan hlan chewa tin atop na ei voi no zo ni hian mi singi engza nge ni eng tha themo tha theye ei kan han chin chia china he chuan he ron la kal zel buka aron la kal tu te chu kan soi thei lawa za tu ra hi elaya tham huna om to te chu mi za le som thum bor vel kan ni no pang ten hian chuan nge ei lei lam pang te hi hei ang to gen khai imbo saya boksa le arsa ale chung ei thei lo dan te po chun ei tur te po kam na siam ani ti chuan chim tu lam pang te hi kan tam em moi ni hian hei kan thatem khopa alom om kan ti khop mai dag du za lo nei te tam tak tha tun du sang na kan hlan chewa voi lo zo program te tim ta ka mang turim du sang na kan hlan boka chau kan lo me to na kan zai eng po ni seng kan thoma kan bule bal kan la seng lo ti che thei thil tam tak laka nangin min hum him sakla kan be sayang nge ya ara lu tak te kan seng zel the na turin nangin min hum puila min ben him sakla tin kan thoma en kola ara te seng zel thei tur poin lo nei tu zong te si sel na tha te min pe a nangin min veng zel turin I khoi na kan dom dil boke tunana hian lo zo ruai kan kil ho do na ni lalpa kan pathian kan ei in tur tenangin min ti thiang lim sakla kan taksa le thrau tan mal min som sakla ei sual in sual laka nangin min hum tur sein I khoi na kan lalpa I suan ngin kan din na che amen Vô in chuan lên qua dung lên rầm chuan hei kan thâu sam phong trong thời các đi la đi vui sang vui ơi tại chuan la mà coi theo ye đâu mi sam le chừng chừng Đi đâu thấy thế đâu đang đợi trong đôi tin chuan cần hoa mê sầu phong cho phong tu liên đôi mà tiếng sâu nào đến vẫn sống để ở trong chuan thế nào mà tôi chẳng gặp lối đi trên vùng cờ không để ngàn ông đi thật lâu mà chuan thế nào tình tình chuan rơi đến cái thiên lâu vẫn sâu vào môi môi